Awle tunah hianin farkawn kha kan pan chhunzawm leh tawh a khuang leng atang kan chhuak a chuan lei thum khaw chhungah kan tlan mek a tunah hianin khan lei thum atangin tiang kan kal phei zel ang e kan hma bakah khua awm kha ka hre chiah lo va. Samthang va phai tih vel te pawh a ni maithei a khang kha kan han ti lang phei leh phawt ang a chuan a tul dan zir zelin a ninawm loh tawk velin ka rawn ti lang tur a ngai la ih vawiin hian farkawn ah senior higher secondary building hawng turin kan education minister doctor Valthlana a kan zui phei leh mek a ni. Khuang lengah khan tuk thuan kan ei a tihianin ih farkawn kan pan ang a farkawn atangin kan let leh hun a khawbungah kan kual chho ang a khawbungah zanriah a milo buatsaih sak dawn ni awm tak a ni chuan tuna kan tlan mekna khua hi kan chief minister hlui Pu Zoramthanga te khawchhuahna Samthang khua a ni a. Hei ka vawi khat hmuh na a ni zel mai kei chu hei tian a hmuh nawm khawp mai hei hei ekhai tun tuma ka zin chu ka hlawk ka ti nghal viau mai hei khaw hmuh ngai loh ka han hmu zel mai chu a nia ih thil awmawm tak a ni han zan khat vel han cham tih emaw ah khatiang vel kha ah cham ve riau mai a hei. Samthang khua hi in chumi zat mihring chumi zat tih vel kha chu ka hre ve chiah lo a google velah chuan a duh tan chuan a en thei reng a ni a chuvang chuan ai meta te pawh a zawh thei reng a ni chuvang chuan ka rawn sawi ih nghal lo. Pawh ni mahsela ih inhriatthiam kan tih mai a ni ang chu maw an tlan zel ang a aw helaiah mi lo kan lo ding leh ringawt mai kan min ti ding a. Samthangah hei an ding lawk a ni lo hmuak ve tawh bawk sia. Milo ambush a hei program tawi inhmangin khitiang khanin hriat lawk lohin a milo neipui leh dawn pawh a ni maithei milo neipui dawn pawh a ni maithei kal phei zel ila hriat mai ang chu maw lo chibai vel ringawt tur nge nia function tawi hmanpui tur he hei lo thu leh thap tawh mai hei he rin ang ngei ngeiin aw an nula te pawn hmeltha phian mai. En leh phawt ang. Chungchangah te pawh lo thu kan han sawi nghal ni se la, hei kan state thu leh kan state a Samagra a kan awm fah ber Pu Zira te, kan DEO Pu Siamtei te, kan SDEO Pu Muantea aw Pu Muantea te vawiin hun min hmanpui hi kan lawm tak zet a ni. Sapthang khawchangin kan lo lawm chauh a, party lama kan lungrualpui te Pu Zonuna te kha a thutna tur rawn siam deuh. Pu Zonuna kha lo lut teh, Champhai lama tang ro kal ve ngar ngar. Hetah hian Pu Zonuna kha a ni hi kan hriang a, Pu Zonun Sanga tih a ngai chu kan hre lutuk ang a, mahse party lamah hian eng nge ni tih kan hre kher bik ka ring lo a, Champhai South Block-ah tiraw. Kan block president kal chhuak a ni a, kan theih tum thlengin party lam a la awm e. Chu englo reception atanga rawn kal te reception committee aiawh awm e, a lawmawm e. Party lama kan thawhpui te. Zpm party-a kan thawhpuite kan hruaitute kan hotute awm leh pui kan party hruaitute winner an awm theih te an ni a. Khang te kha kan han inhmelhriattirna ni sela a tha hiau le. Kan hun kan tan dawn anga kha kan inhmelhriattirna leh thu dawi ni sela hmasa in Pathian vang hun lo tlai ang. Chairman ka lawm e. Hei kan hotute kan sorkar lam ka thawhpui te inti tawh mai la SPD, Samagra, DO, Champhai, SDO kan nei bawk a. Hei a party lam atangin hei Doctor Silo Rammuai leh Pu Zawmasanga te an rawn tel bawk a. Helai te video lo la mawlh mawlh hi Pu Elsia kan tia a ni hi kal tawp mai a ni hi kan media lam hruaitute zinga mi nia amah hian youtube channel a nei bawk a ni. Chuan pawn lamah sawn an awm nual a, a pawn lam awm ho chu sawi tawh lo mai la, hei vawiinah hun tha tak mai kan han nei thei hi ka lawm khawp mai a. Samthang kan hriat te chu Pu Rama khua ti nia, a khaw thleng te hi a nuam chin a, kan rawn thlen dawn pawn kan lo sawi nak nak a, a khaw thleng hi nuam a nia, helai khua hi a veng hak mai tih kha kan lo hriat dan leh ral tang pawh kan lo sawi dan a ni a, helaiah School kan han nei a, New Samthang lamah hian pali zirtirtu pali Samthangah panga niin ka hria a, zirtirtu kan nei dan hi a inthlak thleng chiah pawh a ni maithei. A har thin khawp mai zirtirtu han sem ruala hi khawtlang Aizawl hlat deuhah ti tawh mai ang. District headquarters a hlat pawh leh zirtirtu hi kan harsat tawh thin a, ka sawi thiam dan ber chu Puan pui a tawi tak mai kan sian a, kan in pawt kual tawn ang vel hi nia. A laiah hian awmkhawm a lai awm tan kha chuan eng pawn a pawt sela chance kha lo tha deuh a sir lampang tawh hi chu han pawt chho deuh ila ke lang tui mai la pawt thla leh la awm chen chen hian a lang a, chung vel chu kan dinhmun a ni a. Tunah hian Sangchawp post atanga Zirtirtu kan indaih loh dana chu Primary School ah hian 52 vel a nia. A kal chho leh Middle School ah 56 sarih bawr vel a chiah chiah erawh chu ka ka sawi thei tawh lo a, High School ah erawh chuan 59. Chu chu Sangchhawn post atang kan indaih loh na a nia. Thei ang angin MR teacher te casual teacher hmangin kan indah lut a. Mizoram a school awm zawng zawng ah hian kan zirtirtu ho hi dah ta ila, primary school ah hian zirtirtu pali bawr vel dah thei chauh kan ni. Tah chuan a khawpui lamah hian bawr ta lui mai bawk si a, a khawpui lo lampang hi kan tuar ta a, chu chu kan dinhmun a ni. A har thin khawp mai, kan han pawt sawi ta thin a. Sawi ang khan a laia awm lak loh kha chu a chung lam a hnuai lam pawh pawh khan a laiah khan an awm reng mai a, a sir khan kan tuar ta thin a. Zirtirtu hi tunah hian kan Chief Minister hian min manganpui a ni. Zirtirtu kan nei loh lutuk hi min hriatthiampui a. Primary zirtirtu za lak phalna min pe a, DPNAR ah kal a, Pu Sapa eng emaw zah min lo phalsak a. Tam tak kha min phalsak a, finance in sum kan neih dan chin hei hi ni e an tih ah pawh za min la phalsak a ni. Middle school phei chu kum thum chhunga lak turin zirtirtu 114 lak min phalsak a, chung mi hmang chuan middle school hi chei chak kan tum a, kuminah hian 120 lak kan tum a. Kan hmuh danah chuan zirna hi a hnuai lamah hian ih a mawih nasa lutuk a. Building lian pui mai ah nalh tak mai ah darthlalang nena chei ut mai a tle zuar mai a hnuaiah ban ril nena do ni deuh hian kan sawi thin a kan sawi thiam dan ber chuan a foundation ah cement tak ni lovin ah a thingah pawh thing tha em em lo deuh hian kan do em ni aw tih hi. rilru a awm a nia, kan dinhmun, zirtirtu dinhmun atang te, kan zirna dinhmun atang ten theihtawpin hma kan han la chho a, kan la chho zel a, sorkar ten a lawm tawh ten theihtawp an chhuah a tian kan ti chho bek bek a, zirna hi chuan hma sawn chho zel hian ka hria a, chutah chuan keini hun a lo thleng a, theihtawp kan han chhuah ve a, high school zirtirtu pawh 57 lak turin Tunah hian MPSC a awm leh mek a, chutiang chuan hma lak chhoh mek a ni a, chungah te chuan helai bawr te pawh hian eng emaw zah te chu in nei ve tura kan ngai a, zirtirtu ho hi a casual in kan la a, MR ten kan la a, an hlawh tlem sia, han sawt kual kha an la ngai leh bawk si ah hian an khawngaihthlak em em a, a hlawh tam a chhenfak awm zawkin a nghet zawkin la ila, zirtirtu te hi Felfai takin sem rual ila tih a kha kan duh dan ania chutiang chuan hma lak chhoh mek a ni tih kha kan tarlang tel duh a. Thil thui tak ka sawi lo vang a, hei nichina kan SPD in a Pu Zirana rawn sawi ang khan khawtlang kan pawimawh a, zirna chungchang Zirna kan ngaih pawimawh chuan kan khua hian a that pui awp thei ni tih hi kan hre theuhin ka ring a, ka sawi leh duh ni. Hei Mizo hian UPSC ah IAS kan nei lo, helaiah IPS te pawh aniang kha kha kan nei lo, kan buai kan buai kan tia, a chhan chu hmun danga an awm khan helaiah Delhi tlanga an awm phei chuan office ah hna an lo khawih tawh a, office atang khan e Kan ram tan aw, kan state tan aw an rawn ti ve thei a, khatiang ti tur kha kan nei tawh mang lo ni tunah hian. A then chu a state ah deuh bik an awm a, central ah Delhi a office puiah khuan central secretariat a awm turah khuan kan nei ta lo a hi harsatna kan tawh chu. Chutiang bawk chuan Mizo ina UPSC UPSC kan tiang deuh hian Samthang khua te pawh hian MCS tih te maw MPS tih ah te thalai kan nawr chhuah theih nan khan hma kan lak a ngai ni. Chumi tu tur chuan primary school, middle school atanga kan than a ngai. Thalai zirlai bright tak tak nei tur chuan zirtirtu te kan nawr kal a, kan fuih a ngai ni. Chutah chuan khawtlang kan pawimawhna chu school va tlawh a, Ka ti tih pui te hei kan VCP a sawi te kha ka lawm khawp mai. Lawmthu kan sawi ni nghal ta se la. Khawtlangin sikul an ngaihtuahna an ngaihven nasatna apiangah zirna in a that pui. Ka bialah pawh sawi tur ka ngah lutuk. A hmain school pakhat chu zirlai 30 pawh an nei tling chiah lo. An ngaihven pui a kan han tia MOU te YMA nen kan sign a ni. YMA in hnatlang tum hnih Min neipui a kei pawh ka hna tlang a, a chung te kha kan thla ni khat chhungin a chung kha daina roof kan han dah zui mai a, a kawtah phul kan pha a, tiang chuan ah veng chhungah chu mnf Local Council an nia kan tang ho tlat thung a ni, kan han tang ho a an nin umm school in pawisa khawn rawh se an tia, pawisa an han khawn ta khawtlang nen kan tang ho a uaime nen. An an khawna kha sing sarih leh ti nia mla fund nuai khat singa a let ka peng cheu ka ti a, an pe leh pawp mai a, fencing kan han ti chho leh chu tunah hian 60 kan tling chho leh tawh a ni. Tiang chuan khawtlang ina kan ngaihven a kan buaipui chuan ih hma kan sawn awk awm. Kan vengah pawh Ramhlun North ah pawh ni tho a, Ramhlun South ah pawh sawi tur a awm a ni. School kal lai velin zirtirtute school kal laiin thingpui an lo in tumah an hau lo, mahse kal tlai bik ni hriau. Naupang in lehkha an zir lai ten an va tei lut ve mai mai a, kawtah ten lo awm a, a zirtirtu lo thu mai mai kha an au lawng lawng mai ni. Maw zirlai zirtir khan ah zirtirna eng nge ni an kalpuina ah khan hma an sawn phah nen tang ni zirtirtute pawh khatianga buaipuitu fuihtu an awm khan zirtirtute pawh khan lawm a tah chuan an tang thin a. Chutiang chuan khawtlang hian Sikul hi kan ngaihven a, va hau an ngai lo. Zirtirtute kha vau emaw hau emaw kha a tul miah lo nia. In va lan hrim hrim khan an an mahni khan lo phur tlat mai a, a ti chang a. Tiang chuan thawh ho theihna apiangah kan thawh ho phei chuan kan zirna hian he khua naupang ho te hi nakinah he khua rawn ti hming tha tu te kan khua nia kan khaw tan chuan Hei ka ti ve thei ang. Sawlaiah Thawnglenga pawh ka sawi tawh a, kan officer te hian school sak that a ngai e kan tih hian sir hei kan khua nep i tel ang aw an rawn tia e ni e kan tia keini pawn kan hrethiam a ni. Officer te hawina an khua an rawn sawi kha chu. a awm alawm te kan lo tihpui a, chutiang chu in nei a ngai a, chutiang tur chuan zirna atangin tan rawh u, inkhuain nasa takin hma sawn ang tih kha kan sawi tel a, politician te chu kum nga kan inlal chhawk a, kan rawn ti kual a, ri hluai a, reh leh a khatiang te kha a awm ve a, officer te chu tu pawh sawrkar sela heng kan rawn kalpui te pawh tu pawh sawrkar sela an thu em em reng mai nia. Chumiah chuan kha lama tang khan tan kan lak pawh ngaiin ka hria kan inhrui thar leh ni ta sela vawiinah hei thil tam tak kan sawi hman chiah lo a, school tlawh tur kha min beisei a marawh chu sawlai Farkawnah dar 12 program kan nia tlai loh hram ka duh a, chumiah chuan min min hriatthiam mai pawh a thain ka hria a, remchang a la awm ang a, kan rawn la kal leh turah te pawh ka ngai a. Chuan engemaw thlen duh te han tih duh te pawh kha in neiin ka ring a, khang te kha chu hun nei tur a ngai la, sawi tuah lo thung ila, lehkha min pe tawp ula, a thenah chuan kan lo en a thei ang angin kan lo ziak a, VC te a buaipuitu an awm a, hei thenawm pa kan nei a, thenawm pa hian duh duh hunah hian rawn tlanpui tawh mai zel a, chutiang te chu thil awm a ni a, inbialtu mla pawh kan bial chhung tho a ni. Chu chu thil awm dan a ni a, eng emaw buaipui te han nawr te khatiangah kha chuan kan hotute an awm a, khata tang khan a in hrilh nawn leh thei zel ni tih kha kan sawi duh a, vawiinah hun tha tak kan nei a, hetianga min lo buak a, pangpar te kan dawng a kha min lo in tlar sak a, khatiang hun tha te kan han nei kha inchungah lawmthu a chhe ni e. Kulekha zawng kha tun tum atana kan video kan siam phei chu lo la leh phawt sela next video ah farkawn lampang ah ka inhmu leh theuh dawn nia.